Forest Guard panhi te chuan South Africa rama an ngo chu luinuam zal em maya long mangin an thi thlai kwala luinuam le zal tak ani baka aram chunga po thing upa le lian tak tak u turatam le longa tang chuan a me che zo gebi chuan ngopui chung chu drone in a en kwal zela thok le khata ram noya cheng niom tak pakhat hian a drone thlo tir chu aron kap thathut mai drone po chu athim ngal ami pa jok Winston a chuan gebi chu drone zong turin a hrila darkar kha chunga ron let le man turin a cha ngal bok gebi chu phur fashion lo chuan ngopui chunga alut ta ram noi chu anel omlo viau na in be seina nen a drone chu azong chanta chutia drone a zon lai chuan ram noi mi pa fa berenale afa pa Stephen ate chuan ron mufu in thalle thang ilo an paya chir anin bel khat luai bok kalkonga chuan thang an kam pa zela eitur mumal neilo an nia wangin an vela thil engemaw chu eyatan an lapa zel bok Winston a chuan gebi chu reyatin alo la ngak ve tanga gebi po ngopui chung rila lu thuk zelin a mutamai lo chu angai a thato lo hle zui rutu an om niom tak hian ala she zui a orol top chuin Winston a chu a han ko vaka anin kara hlat do ema wangin Winston a chuan a hrephak to der silo a mep ken chu enin alu channa lam nia a hriat chu apan top mai ani avan doi siamin pa fa te thangkama chuan a in pal ok ta hlau mai a kevei lam chu thingtang zum tak chuan a thil tlang pura na atin chanpui tu amamo ti hriat tak hian a train a sa hle Winston a chuan a thian nu gebi treri ni om tak chu chiang lo ruai hian a rewoi voya to sual atok ni nge ya angain in biak pona omna lam chu pan aman mo to te reng nen tuya ala kapal zui anung thei ta hau lo mai ati ngai na shalo chuan luya tangin longa in kar kwalin gebi chu azong ta topa anin hlatto bok nen an thom anin ship hatalo reife anin zon nu chuan khuwa aron thim tranta Winston a chu a me en nen ngo chunga chuan lutin thil engemaw hi aron eng san phut maya ngai ti thalo tok tur hian thil engemaw hi ari trek bok chuti lai chuan gebi chu thil eng mak tak mai chuan alo zem a ta chuai chiai mai vai roi chunga apan pheizel chuan inram to tak mai awatheng hlol chuti mek lain Winston a po chuan alo zong ve trau boka thok le khata thing phena chuan pa ang tak mai chefua hi a muthuta a phuna sakher mai ngun zoka han en chian atum chu thilmak tak chu atlan bo ta dei maya angai a thato lo le zual hle gebi po khan in chunga tuemo an ombe sein apan zela kongkhar a han kikkar kara ma se chang tu an om tak lo wangle ake khana ati to em wangin rianan chu in chu man atum ta ani a cell phone chuan in chung chu a han thli thlai ma sate teya bungro hlui le thil hlui ilo bak mu tur thil dang a om lem lo chuti lai chuan ni kho shelawin atluta nok maya aron har chuale nu chuan a hliam chu a en kolta ani a chau to em wangin amu hil zui ngal chu ani der mai amu manga chuan thil rap thak le tri bai om tak ala muzui mang an mel tak hian aron har chuak le hlol chuti lai chuan berenale Stephen a chu in chunga chuan ron lut hlolin tuti hriat lo an buka lo om rengot chu mak ati em wangin aral thuam ken chuan an tina tunge ani azon ngal zat bok gebi chuan lau thong takin a hminga hrila a thian pa nen anin hlo dante a soi bok Winston a point a thian nu chu alo la zong ve ringa ramsa le thil chi bai om z thomri atam em wangin a lau to le gebi te lam lo lang ve le in a thian thar tanen chuan thil lung le sa eichak om fashion lo hi an lo song bol meka Stephen ate pa fa po an tong tam lo dun hle chuti lai chuan Winston a kha ramsani om tak hian alo ta chiam mai vun cha le bol shup anei baka alu chu pa ang mai hian apar chuai bok laule khura a om lai takin a thing phen na atang chuan
thingzung ni om tak hian alaron pan zui Winston chu chun thutin ataksa chunga aluta magdeu hian ataksa te chu a in thlak danglam nga zut mai khuwa alo war chuan pa fa te chuan Gabby chu a hliam te an lo enkol saka Stephen chu tong tam viau lo ma se meichia ala mu ngai lo wangin Gabby han khoi vel chu nuam ati mel hle reivak lo nuwa apa nen ei tur zongin an chuaka chutia an kalbo hlan chuan Gabby bana pani om tak hi aron chaw chuak ta vu mai Gabby chuan an pota na alati em zui Winston chu biak bo tumin an call lea engchan nama adong lem lo reitok fang akol nu chuan fi alo ruai hian aron chang ta lo mai Winston o niom tak shema se a fi alo ema wangin a soi phei chu a hre thei lem lo thil ngai tu chuakin mei an chem ta hluaya mei khu chu Winston an aron mu nge a be se mei a chem zo in chung an fan kwal vel chuan in hnuai lama room te tak te om chu a mu chuak ta man mo takin an en fi a kholam thil magdeu deule mei che thalak alo om reng mai chutia thalak a en lai chuan barana chu man mo taka tuinen ron lutin a mei chem lai chu aron lei mit ta dei maya chuna mei chem chu thil lo om tak ani thule ti to hau lo turin a shil ngal bok chu mi nu chuan Gabby hliam bok chu an kol sakle ta ani Gabby chuan a thalak mu chanchin kha an zot chianga berena chuan anupui ani thule kumsom pathum kalta a ru cancer wanga aborol to thu an shrila berena vek chuan thlaile nimna zirmi plant pathologist ni in ain soitel bok khwa lo tlai zela thil eng sen chuai thin kha aron langle tranta Gabby tui taka amut lai chuan thingzung bok khan aron pan le ta them mai rang takin berena chuan Gabby ka aron hupsak beng cheng lo tu chuan an shrila thingzung mak tak chu afik ta mok mai chu vele kongkhar aron in soidot tota ramsa mak tak kha thingrum ti hria takin aron lut ta thut mai chu vele Stephen chuan athalin alo kapa Gabby lampana akal lai chuan anung lama tangin aron vidle thoi bok ati sen chu Gabby luwa afar ta kluk mai chutia an lo beile ta ka wangle a hliam anat deu wang chuan ramsa chu a in sa sengle ta ani Stephen chuan rang takin Gabby thi sen kai nuang chu an ruk fai sak ngala nat na thalo tak akai pha alau hle berana chuan chu fungal disease omdan mak tak chu hril fiin mishing taksa ngong anei dan le taksa peng sang a khoi chiat thei dan te chu an hril fi zunga chutiang naknakai chu mak tak taka anin siam thin dan a soibok atuk zinga lo nia klonti hriat tak hian Gabby chuan Stephen chu panin a phone chu an entir vela Stephen chuan hetiang thil ala mu ve ngai miau lo awangin mak atin mu nompo ati hle chuti lai chuan berena aron luthut engma hrethiam bi kheklo ramhuai biak na thil ani rengin avom dar ta chuai mai Gabby chuan alo hlau hle berena omlo hlanin a phone chu an rem khom lea avan ne siamin alo lanung thei hlau berena te pa fa ram chuak an ron hole nu chuan a thian pa Winston a zong turin anin zui chuak le ta ani thui fe an kal hnuin Winston a me en thlau chu an char ta a om hnai ani ringin Gabby chu an vei thuaka an hnuwa memory card dana bom avachar le sulai hnai vela a om ngei ringin an zong kwal le a topa chuan thingkung ngenga Winston a niom tak lo om chu ava muta a taksa zong chu pa in alo khat vek to a om dan chu hreom atin na ati hle Gabby nena that mai tur chuan angien ta ani Gabby chuan hreom atin a khongai hlea adam ko chuak don chuang lo ti hria in hre tak chungin an ti hlum taringot mai ani atu kaloni chuan Gabby mala pa bok kha alo chorle talua maya na ati em wangin Stephenan ron puin apot chuasak ngai that na chi ani to lo hle
Chumi hnuah chuan Stefan a chuan hruai chuakin anu chunga thil thlengte an hrilh ve a. Fangal natna kha lo vei vein a taksa le thing chu alo in char vek khi alo ni. Anin nei zung bun po a kut tang thinga changta chuan alo la om va bok. Buk lama an kir le hnu chuan a memory card char kha a phone a an vua. Winston a beitu ramsa maktak thalak thanan tak alo om nual mai. Gebi lau thong chuan Stefana hruaya tlan chu adan angai tua ta. Thui po an kalma chuan Berena chuan aron tiding. Afapa chu themin an chen na pia lama thil lau om tak tak a om thu an hril zung zunga. Akal lui ni chuan dama aron kir to lo tur thu a hril bok. Stefana chuan apa thu chu zomin akir le ta. Gebi chuan an pa fa chu anin bumhlum tak ngel dona hriain Stefana chan chuak tur chuan a let vele taringot mai ani. Buka thal chu lain Berena te pa fa chu azong ta. Arin lok ang ngayin Stefana nu erol tu thingkung bula chuan Berena chuan Stefana chu haral thilhana lan na tumlai chu ava mufta. Stefana chu lawin tlan chiat tumviau ma se thingzung chuan aman nge tat to awangin ti ngaina aom talo. Chutia rom taka afapa alo khoi lai chuan Gebi chuan Berena chu athal ken lai chuan aron kap ta zot mai ani. Vanei thlak takin Stefana chu a chan chuak thei ta shrama. Stefana po chuan apa chu beilet ve ngalin apa chu anunga vitin andam ko chuak thei ta shrama ni. Annuwa buk lama khan an kir le a. Atuk zing ma taka tlan chua antum mani. Atuk khua lo var chuan antum mangin thil aom tatlat lo mai le. Gebi hliama khan infection alo om reng chuni in. Fungus chuan ataksa chu alo bo khat vek toa. Stefana chuan Gebi chu ui tak chunga akalsan angai ta ani. Reilo teya Gebi taksa zong zong chu pa chuan akhat ta veka. Harsa tak chungin Stefana chu kopui chung a thleng ve thei ta. A chen thin na mun nen a in an lo ema wangin aom dan thar wang chuan akim kideu hru maya. Restaurant pakhata cholin tui taka thil ai zo nu chuan ado kan chu atho san le ta. A thil ei bang aron lan le chuan rang fashan hian fungus aron in siam ngal chuang mai. Stefana hian khopui chunga he natna lo om tak khi aron tidar don ninge in alang.